voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu H.O.M in ka thlang ber che ti hla sakha guitar perdan kan zir ho leang hela hi ama sakna original key ngei khan karon play dona A in kan langa asanga D atniama E chuan kuzung u da son la E7 hi kan mang tel zawang adu tan chuna man tel lo the chuan A7 ka kan mang tel bokanga chuan minor a hianin B minor F sharp minor chuan G hi kan mang tel bokanga chuan heta C sharp 7 C sharp 7 chu kuzung chalin 4th fret ai baranga kuzung u in 6th fret a 4th string kuzung te in 6th fret a vek 2nd string 5th string atang strum thlang chuan C sharp minor hei hi achanga kan mang tel zo bokang chuan he hla po hian strumming pattern chi khat kan nei lenga chu ti hian kan strummang down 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 up ti khan kan zom le char charanga bul changa top thlengin down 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 up down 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 up khan kan strummang ahla melin karon play lenga uluk do ni lo ngai thlale don nia